Pu Lalchhanhima Machhana tuna kan sun mek a chanchinah hian Machhana hi mi tlawm ngai thei tak mai a ni a nu te hmangaih thiam tak a ni a u leh nau te pawh zah thiam tak mihring a ni a tlawm ngai thei tak pawh a ni a nu te hmangaihna thinlung a ngah em avangin a nu pawhin ama bula awm hi nuam a tih ber a ni a a thlahlel em em thin a chungte avang chuan a nu hi a bulah hian a tlei em em a a nu a duat a a hmangaih em em a kawng engkimah a nu hi ih a kherh thiam em em a ni. Machhana nu khawngaihthlak awm em em na pakhat chu a fapa ina van kohna chhanga hetianga a kalsan hi natna khumah engmah nikhua hre lovin a mu reng a, chungte avang chuan Aaa a nu hi a khawngaihthlak awm em em a ni. Tunah hian Machhana vuina an tan mek a ni a, a u in thusawiina a nei a, thusawiina a neih kha kan cover zuai rih lo hle. Tichuan heti lamah hianin hei aw an vai hian kan la vek nge aw. Chuan hei hmun lamah hianin an awm nual a chuan lamah hian a piah lamah te an la awm zel a. Chuan helamah hian an cover leh ang e. Vawiinah hian pu Chhana vuina ah hian mi an thahnem hle mai a an vai hian ka cover seng zo ang emaw chu hei an tam hle mai hei varanda zawng zawng tlem a awl deuh tawh phawt chu an luah khat vek a ni chutiang chu a ni a he lamah hian an cover leh lawk ang aw ti hian hei an thahnem hle mai chuan. Lamah te pawh hian a kaw deuh bek bek ah hi chuanin an awm khat vek a ni chuan thlang lamah hian kan kal thla leh ang e. Hei hi a ute in a ni a chela pitar a nu kha a ute inah hian an la chho a a fapa thihna pawh chu a chang tawh lo reng reng a tikhan mi khua hre lovin a awm a ni chutiang chu a dinhmun a ni a tihianin thawnthlak awm hle mai a a fapa lah chu chatuan lam panin a kalsan daih ta mai bawk si a. Amah te hianin kan kal ange. Pathian mah punin tawngtai ang u. Kan Lalpa leh kan Pathian ka Pa chung ber leh engkim ti thei. I hnena ka rawn thlen tawh thin angin nang chu kan pum lanna dar thla lang. Vawiinnia kan unaupa ruang dai Lalchhanhima Mahsena ruang dai thlah liam tura hmangaihtu thenrual tha chhungkhat laina a lo kal khawm zawng zawng te ngaihtuahna te nang chuan i hmu fek a, kan sawi loh kan rilru awm kan ngaihtuahna pawh min hmutu Jehova Pathian chung ber vawinia hianin kan zai i ang chhungah min kawl ang che. He kan unaupa mutthilhna hi nangman nangmah lama min hnu hnaitu-ah min hmansak a, he hun kan hmanna leh hnu zel atana pawh nangmah ropuina leh nangmah thil tih theihna te he inchhungah hianin zuan zawk a puanzara awm theihna turin lusun chhungte leh hmangaihtu lo kalkhawmte thinlung ngaihtuahna te nangman sual leh hnathawh lakah min venhimsak turin I tanpuina, i Fapa, thil hle tho leh Krista Isua hmingin lawmthu sawi chungin kan taksa leh kan hun i kutah ka rawn inhawlh tir e. Amen. Heti lamah te hian a awm a, chuan an hnuaiah hian kan chhuk thla leh ang a, hei tunah hianin hetah hian step ah te pawh hian a khat a ni. I hun hnuhnun tur a nih miah avangin mipuite pawn min lo hrethiam bur a, a lo rei ta deuh a nia sawi tur a ngah deuh a nih pawhin kan rawn a intha ta sa sa a tawp thlengin min lo bawk hram hram dawn. Chuan he ti lamah te hian a awm a ang e. In sak kawt zawl ah pawh hianin hla deuh hlek mahse an lo awm khat a ni chuan an kal leh lawk ang aw. Chuan inchhungah pawh hianin hetah te pawh hian an awm zel a inchhung te hi helai te pawh hi an khat em em a. Chuan kan chhuak leh mai tah hian. A u thusawiina a nei zawh hnuin a nupui chhung ka chanchin te sawi turin an sawm a chu chuan tunah hian a sawi mek a ni. Zing a tho kha a tho tur kha ka chau viau mai hi a tia chuan nileng khan a mu a chuan chaw pawh ka ei peih lo a tia chuan ih engmah kha a ei peih lo a hei ama chan te chu zep thu cheng lo a huan hneh loh a nei ve a nia zu te a lo in thin a. Chutah pawh chuanin ih ORS min lo siam lawk mai tih a tia ORS kha pahnih hi ka siam sak a, a in zo nghal vek a chumi hnu chuan a hnu deuh hlekah hianin pakhat a in leh a kha bak kha khami ni khan engmah kha a ei lo a, tlai lampang khawthim hma deuh khanin hei hetah a pi he lamah hian a khum kan dah thin a. Kalsan theih chuang bawk si lo a ni in chung lamah a maw a ti kha min phone a min ko a min ko reng mai a ka lu hi a hai riau mai vawiin chu ka awm dan hi a nuam thei lo ka BP hi check ka va duh ve aw a tia chuan hei Mahchhana u fanu Borai hi nurse a nia a ni hi a ka pe a thawk lai nia a ni pawh hi kan ko buai reng reng a pi ah nen Mahchhana nen pawh hianin. Bawihi lo phei teh i pate hi a BP hi lo check sak teh hei a lu hai a reh thei lo a ka tia Bawihi kha a rawn phei ta chuan kan han check kha za 70 a lo nia e i BP chu va sang ve pate kha tia chuan i ngaw changkha kan nei a changkha hi kan chhum nghal ang a ka tia changkha kha ka phit tir nghal a ka zai phel nghal phawk phawk a. Zai lian vak lo pahnih kha a ei a, mahse a ei hnu darkar chanve velah khan a luak chhuak leh a, a dang kha engmah kha a ei lo a chuanin dar 11 ri hma deuh khan kan motor khan in i BP check leh ang ka tia chuan tah pawh chuan za 70 tho kha a lo la kai a, chuan mahse tlem chuan a hma ai chuan ka nuam deuh e kha a ti ngei ang mah kha chuanin. Chuan khami zanah tak khanin hei kan thenawm chiah in hnuaiah hianin Lawmkima ah Kima kan nau kan thianpa tho boral zan chiah kha ania dar 12 leh a chanve ah khan a boral tah khan kan mu tur chiah kha ania chuanin a thih thu kan han hria kha e ka thaw ngai tikhan nang chu lo mawi lai nuam lo si ka zawk a lang a ka tia lo mu rawh ka tia chuanin. Ka zu kal a, A lo kal ve dawn lo maw ka tih lai khan ani pawh kha a rawn lang hlawl ta a, chuan khami zan khan kan tlaivar dun ta a, kan mut dawn khan zing dar nga kha a ri tep a, chuan hei amah chu lo ei mumal lo nen kan tlaivar a, chuan a tuk a lo nia tikhan a nizan lamah BP san tehlul nen a eng em chu kan ti lo aniang damdawiin kan pawh ngai lo ania nghah kha ka ti rilru mai a, a khami then then lam a kima te ruang ni te ang te khan. Mi thil han vawi zo te ang te kha hetah kan chhungte ho an rawn leng lut te ang te kha lo lawm em em a tumah ho a saw thingpui lawm ang u a tia amah ber ber kha lo phur a tikhan thingpui te kan in a chuan zanah khanin ih khawhar in kal zan khanin tah hian kan pathumin kan awm a kei leh a pi leh Machhana chu chuan that tak khan kan awm a engmah. Rilru nawm lohna pawh ka nei chuang lo chuan mu tawh ang kha tia chuan ah la hma hei khawhar pawn la bang lo a lo han mu rawh hei vawi te pawn lo hawng a lo han mu la nakinah ka rawn mu chho mai ang ka tia chuan mahni a mut hi a hreh ngawih ngawih a mu ang hi ti reng mai a mah hian inchung chhoh te hi hreh em em a vote hi ti thei ropui sia. Pawn te hi ka thuah lek lo ka ti khan lo mu rawh ka tia ka chhuk san a inhnuaiah a pi ngaihtuah ngai bawk nen keimah tawkah hian ka buai ve em em a chuan chutah pawh chuanin dar kua hnu lampang khanin mu tur khan a chho ta a ni ka lo han mu ang aw tia aw lo mu rawh hei naupang an lo haw chiah a nakin deuhah ka rawn chho ang lo han mu la ka tia chuan bai bai te kha tia a uang a reng khawp a chuan. Chho rawh aw, la han mu rawh kha ka tia chuan a mu mai turah khan ka ka ngai a, aw mu a chuan zan kan han mu ve leh tur kha han mu that thil kan tum kha amah kha a lo danglam ta mah chuan mu tha rawh tih kan tum a, a ring a lu kan khawih kha a awm dan kha a dik ta lo a. Chuan ka mau ang a, a lu kha kan kuai dak kan tian kan chawi ka ban hian ka u mawl mawl pah khan tho rawh tho rawh ka tia chuan tah chuanin a ka atang khanin a kam sir atang khanin eh chil thli phuat leh tui kha a rawn chhuak a ka ka tung tho a ka pawm bet a vawi i papui te pama tana te phone nghal rawh u hei. Lo phei nghal rawh se ka tia, chutah chuanin dar khat bawr vel hi a ni tawh. Chuan an ni kha rang deuh khan an rawn tlan phei nghal a, chuan chutah chuan hei aw an rawn lut kha hei kan thenawm u Thangtei fapa Puipuia hi a rawn lut ve hlawlh a rawn lut ve hlauh bawk a chuan a rawn tlan chho a inchung room ah he damdawiin ka nghal ang u a tia motor kan han buaipui tur kha awm a Sangtea aw kan kawm thenawm pa kan kawm chak chiah mai hi rawn lang ve leh hlel bawk a a motor kan la nge aw motor kan la nge lungngai suh u lo in ready nghal rawh u a tia chuan hmanhmawh tawk khanin motor kha a zul a chhuak a. Hmanhmawh rawh u, nangni pawh khan an inchawi thla rawh u a tia ka uruate leh Puipuia chuan an han zawn thla a, engmah zui set set lovin motor ah chuan kan han lut a, chuan a ka pe a hnai ber a kan tia, a ka pe ah khan kan tlan lut ta rawih mai a chuan duty te khan min han check sak a, enge a BP te min lo check sak a, khatah kan thlen thlak a chuan a BP pawh ka za sawmli kha lo nia a BP pawh that hi kan tia. Chuan enge a kut zung zawng a che che chi kha enge khatiang kha aw khatiang chi khan an en a aw a hming ka theihnghilh ziah khang te pawh kha a tha e e hlauhthawn tur a awm lo ka pi kha min tia chuan kan han nghak deuh a pawnah khan rei lo te hnu khan enge kan en ka tia kan kai hak dawn chin aw in pha lem ka tia aw kai tho rawh kai tho rawh kai tho tum rawh pawi lo an tia kan sawi thin a. Tho rawh Mahsan tho rawh harh teh harh teh ka ti a, engtin mah khan a awm thei lo a chuan anmahni nurse duty doctor la awm te nen khanin ka pi ah chaw te a ei loh na hi a rei tawh bawk si a, hei chu ni hnih thum ni thum ni li vel lai kha chaw a ei loh a tum tum chu engmah dang a ei pawh ka hria thingpui te i duh em tih leh ka tih leh duh lo a ti zel bawk sia. Tih ngaihna vak pawh ka hre lo a, bakah amah a tei peih reng avangin chutiangin a chak lo thut dawn tih pawh ka ring pha lo a. Chuan in doctor te khanin in duh chuan ka pi in hawhpui thei tho a tikhan in hawn thei a maherawh chu ah kan la awm hrih ang e in tih pawn nangmahni thu thu ni mai a tia e nih chuanin ka chhungte kan rawn lawk ang e ka tia chuan kan rawn a i tih dan dan a ni mai an tia maherawh chu ka kaihthawh theih loh avang leh Hei zu rui satliah, hei zu in te chu kan hre theuh a, an hnar kawk kawk a, an han chawl leh deuh a, an han hnar leh kawk thin a, khatiang deuh kha chuan a awm tho na chung khan ih kan sawi khan a harh theih loh avang khan ngaihthat lohna kha ka nei ta, engpawh ni se min hawsan rawh u ka ti a, eh doctor te hnenah chuan min admit mai ru tiang chuan hawpui ka ngam lo. Ka ngaih a tha chiah lo a ni e, a tha a tha chu i ti tho a, ka ka awih tho na chungin keimah hi chu ka lung a si lo deuh hlek ih ka rilru nuam thei lo, ka lo riahpui mai ang min admit rawh u ka ti a, a ka pi admit pawh ngai chuang lo a, luh leh thlangah khuan khum ruak a awm a, tah chuan zanin te chu inriak anga naktukah in haw leh thei mai dawn alawm min tia, khatiang a min tih vang a aw ni e, a tha vek ka duh vek admit te kha ka duh ber zawk a. Ih tiang zu in te hi a that loh zia leh taksa effect theih zia tiang te hi han sawi theih ula te hi ka duh a ti kha ka ti fiam thu nghe nghe a tikhan room ah khan kan lut ta a chuan ama mutna leng tawk lek kha a ni ta room in pek kha tah chuan kan mut hnu khanin a rawn hnar deuh kuk kuk a ka din chilh char char a chuan kaihthawh ka tum reng a a awmah te khan kan nem thin a zan dang nen chuan a inang lo mawle ni dang nen chuan a inang lo mawle i awm dan hi chu aw kha ka ti rilru a ka rilru khan ka ngaih kha a tha thei lo a tho rawh hmachhan harh teh ka tia biangah te khan kan sawi thin a nu kha van hma deuh kha chuanin. A thawk dan kha keimah pawh khan ka ngaih kha a tha lo zual a, ui ka mang a van ang tak lawk ka ti rilru a chuan kan sawi deuh khan a rawn thawt leh mai thin a Tunah hian an nu in a chanchin a sawi mek a mahse a zawng zawng chu ka cover vek lo a nia.